Vawiin hi September ni kua 2022 zirtawp ni a ni a. Tunlai chu a khat tawkin chetsualna hriat tur a awm reng mai, a pawi thin mang e. Nimin tlai khan Ropui chhip leh Pangzawl inkarah Sentefiang khawpa Pu Chewa 125 khalh chuan SK Tripper a su palh hlauh mai a. Pu Chewa hi ni khaw hre lovin a awm a. Thuchiang zawk kan hriat theih nan SK Tripper neitu Pu Mamawna mi fel tak kan biakna hi i han ngaithla teh ang. Pu Mamawna hmasawn che bai le. Awle che bai le. Aw 125 in in motor chu a amah khan nat hle tih kan lo hria kha lai kha chanchin kim cham deuhin in hrilh thei em? E aw hrilh thei mai e aw. Aw. I chet sualna thlenna hi Pangzawl atanga hma lam ropui ropui thlen hma deuh ropui luh dawn tep BIPL camp awmna kawng phei zawl laiah khan a ni a. Tichuanin chet sualna thlen huna hi nia tlai lam dar li leh minute 25 bawr vel ah niin ka hria a, tlaia phone call kan dawn atanga khatia han chhut khan nia a fak khan a sawi hleih thei lo a, tlai lam dar li phuar tham vel chu a ni hrim hrim mai a. Hemi motor intipalh te hi Burma 1255 leh SK Tipper a ni a. SK Tipper a phei hi chu hei keimahni motor kha a ni nghe nghe a. Tichuanin hemi Burma 125 hi hma lampang pan a ni a. Tichuan SK Tipper hi Tuichang, khawtah Keitum thlang Tuichanga balu zu phur lo haw lampang kha a ni thung a. Tichuanin kawng phei, kawng kawi lutuk lem lo khan kawng ngil phei kha a ni a. A hmunah taka chetsual lai hian kan awm lo a. Nia, driver in a han sawi danah hi chuan SK driver in a han sawi danah hi chuanin min rawn a rawn tlan Hmanhmawh ve deuh hlek a bawkin tichuanin a side kha a rawn dai thlang ve deuh hlek bawk a, tichuanin a rawn tai phei ta deuh mai a ni, a nihna takah chuan maw ti mai ang, an sawi a sawi danah chuan a rawn tai phei a, a fender SK fender hi a steering khan a rawn tai phei ta a. A rawn hrut phei a, tichuanin hei a bangah hianin leihlawn dawhawm ta leihlawna kha a rawn su chat leh ta a, chumi zawhah chuanin hemi eng nge ni a mud guard kan tih a ke auhtu kha na deuh hian a rawn sa a rawn su khuar a ta dawk mai a, ke te pawh kha a rawn su tel ta a, su na viau mai a, tichuan amah hi nikhaw hre lo deuh kha a awm nghal ni awm tak a ni. Chuanin helaiah camp lun lai a nih vang khanin vai ho te khan rawn chhuak a, kawngpui bul mai kha a ni a. Tichuanin an han bawih sawm nghal a tih khanin tin ropui lam hnaih a nih avang khanin ropui VC te yma hruaitu lampang te pawh kha an tlan thla nghal a tiang khanin amah kha a ni khaw hre lo ang khan a awm deuh nghal ni awm tak a ni. Chuanin min lo phone a keini pawh kan tlan phei nghal a kan thlen chuanin serchhip lampang kha an lo pan phei pui tawh a chulaia BIPL company a Mizo thawk helai Pangzawl khua mite Mama kan tih mai leh Zorama te hianin company motor khanin Serchhip kha an lo pan tui ta a, a chhan chu amah kha a serious em avang khan hliam leh khatiang kha a ngah avang khanin hmanhmawh tak khanin an lo pan thei pui a. Tichuan kan va thlen chuanin a bike a pawh kha a tim 125 a pawh kha lai khanin a lo chhe ang reng khawp mai a, a sawm deuh nuai hi ni deuh mai a ti mai ang. A hnung zawng ni loin awmzia chu motor a kha Kan motor a kha a hnung lampang, a ke hnung lampang a zu sut tihna a nih chu. Hma, a hma leh hma ang kha chu a insu lo ta maw? Mahse, chu a fender kha chu a rawn tai ve hruai ta a, a steering khan a rang phei riak a maw? Chuan a tawpah khan hemi tih. a ke hnung bul a mat guard an tih mai kha khami thir thleng a kha a zu chhut ta vak mai a. Tikhanin eng nge ni amah kha mi khaw hre lo leh tiang khan hliam tur khan a awm ta kha a ni. Aw. Mama leh Zorama khan an ngaihsak khawp mai a, khatiang tawhsual tawk kha chu damdawiin an hruai a, motor hman man pawh an pe tih te kha ka lo hria a, an va fak awm ve. I Bolero khan an phur phei a maw? Aw. Pu Chewa ania tuna vanduaina ti mai ang hei hliam tur a hi maw? Umm. Ina zawk a tia Pu Siang Siang Chewa an tia Sintet Siang khua a ni a, amah hi Helai Bible ah kawngpui leh highway leh ah hianin umm mimal sub contract hnuaiah hian a thawk ve leh chhawng a maw? Aw. Tih hemi kawng thleng lungrem velah hian a thawk ve amah hi a thawk a, chu chu company lampang khanin an han buaipui ve lo hlekah an bolero khan an tlan pheipui ta a, tichuanin Police ho kha hei kan phone a an tia salai awm ho khan an lo phone a hnahthial police lampang kha kan hotu te lampang kha tichuanin ka lo thlen hun keimah ka nghah kha chuan a tlai dawn sia a hliam tuara kha ti mai ang a na zawk a kha a buaipui kha a ngaih avang khan keimah leh kan thianpa Pu Rama kan tia chu chu I va zui phei lawk mai tih ang kan kal loh chuan a dik dawn lo ka tia ka va kan va tlan phei ta a. Tichuanin Serchhip an thlen hma hianin hemi Pu Chewa hliam tuara hi kei tumah khanin helaiah medical lama mithiam ti mai ang doctor an ti nge ni ka hre chiang ka chiah lo kha kha a va hruaitute khanin a na chhawkna tala kan injection loh chuan an tia an injection tir a tikhan an han ding leh det a. Dariat leh tlem bawrah hian Serchhip hi an thleng ka hria, keini kha an hnunga zui kan nia, kan chetsualna bawr vel kan han thil tihfel ngai vel kan han tihfel hnuah khanin kan zui phei ve kha nia, tichuan kan va thleng an an thleng phei a, tichuan keini kan thleng phei ve leh a, tichuanin Serchhip Hospital Civil Hospital ah khanin OP casualty ah kan an tlan lut a an lo dah a. Damdawi in lama thawk te pawh khan tikhanin an buai nghal char char a, tiang khanin thil tihfel ngai te leh a hliam te tiang khanin an buaipui nghal zung zung ta a. Tichuan x-ray te khan han tia hliam pawh kha lo ngah ang reng khawp mai amah hian maw? Aw, chulai chu maw Pu Mamon, ka hriat danah khan ruah tliak te pawh nei ve nual mai a, tiah khalai kha a eng eng nge? A khawi lai lai nge han hlim a tliak tih vel kha i sawi thei em? Aw, doctor kha ka zawt a ti mai ang. I doctor ning chu ka ti mai a, khatlaia an hotu nu bera kha eng nge ni a dinhmun te hi kan han ti a nia, ruh tliak khi nei nual a te kha ti kha min chhang a maw? Tin, a khingkhang ruah hi a tliak ni awm tak a nia. Tichuanin hei bakah hianin a ban a ban a khingkhang ruh kha a ding lam a nia niin ka hria maw chuan a ban a kha a ding lam tho hi a ni ta bawk a ih motor a va sutna lampang a kha maw zel a nih chu. Tichuanin a nak ruh hi a auh ni awm tak a ni bawk a. Chuan a hmui hi a zu in tauhna ni turah te kan han dah a, a han a han kak ti mai ang a han khem hlek hlek bawk a. Chuan a ha lampang a ha hnuai lampang a hi nia a bal ni khanin Aizawl lampang thlen hnuah khanin hei chanchin ka va zawhna hian min lo hrilh bawk a maw. Chuan ih a khup a khup kawi an tih mai hi a ni a khup a ih aw Eng chi kha? Aw hei hi eng nge ni a a khi a keh ang khanin an sawi bawk a maw? Tichuan a ke ah pawh hian hliam chu nei a tin a lu hi a lu hi hmun hniah nge ni kha aw ka hrechiang ta chiah lo a kha kha ah Eng a ni a hliam bawk ta a. Chutiang chuan Pu Mamon, Aizawl an refer tihna a ni maw? Aw, Serchhip ah khanin eng a ni hemi an tih theih zualpui ti mai ang. I damdawi te leh thil hrang hrang a kha tikhanin an han tia tichuanin Aizawl lampang kha i an han refer ta a. Aw. Hei. Nia, Serchhip lampang hospital a thawktu te an fel khawp mai a, Aizawl lampang civil hospital te pawh khati khanin an lo be fel vek a, tiang khanin thil kha awlsam deuh khanin an han ruahman zung zung a, an va thlen a an tih dan tur zawng zawng te ti khanin an rawn hrilh thlap mai a, medical department lampang ti mai ang chulai Serchhip damdawi in lam a thawktu te kha an fakawm khawp mai a, tiang khanin ruahmanna ti mai ang. Hamhaih nen khanin amah anmahni hi hei chhungte kha an awm hnai mai si lova ti mai ang. Chulaia a hnathawhna pa kha a buaipuitu ti mai ang, keini tih lovah kha chuanin a va zuitu te kha an ni ta a. Ani lah kha hamhaih ve bawk si a tiang khanin mahse medical lampang chulaia Serchhip damdawiin lama thawk te khan tiang khanin Engkim mai khan lo ruahman zung zung mai a, an fak awm khawp mai tih te kha ka han sawi tel pah a nih chu. Aw, a lawmawm hle mai ni e. Pu Cheua kha mi tawhsual tawktu kha nupui fanau nei nge engtin nge amah Pu Cheua a ni tih inhriat theih dana kha sawi leh dawn mi niang? Aw, khalaia kha nia a tir kha chuanin Hei i 125 te ni vang khanin hemi ral tlan ral tlan ho eng emaw vei vak sumdawng te an niang a tih te kha ka rilru a awm a ti mai ang min lo hrilh khanin engtinge kan ti ang aw ka tia kan VCP pawh kha ka hrilh nghe nghe a hei a tunge ni ka hre chiang lo a hei Burma 125 A, an tia, hemi ral tlan te pawh lo ni thei a, eng pawh ni se lo hre ve hrim hrim phawt la te ka intia. Mahse, hemi company lama Pu Badura an tih hemi hnuaia thawk kha lo nia. Ni laia kem, kem a thawk ho ti mai ang company a awm ho khanin, company a thawk ho khanin an lo hre riau kha lo nia. Amah kha maw? Chu chu kan hriat dan deuh chu a ni mai. A nih tak chu a. In nupui kha a nei a, a nupui kha pi tha i an ti a. Umm, sente fiang kha a ni ta tiraw? Aw, sente fiang a awm chu aniang. Nichin tlaiah khan, aw, nichin lawk khanin ka va bia maw? Aw. Chutah Aizawla a va hruaitu i Pu Badura a hnathawh na neitu pa ti mai ang chu chu i ka va bia a hei an a thiannu te pawh rawn thleng tawh e a tia. Aw. Aw nizan dar thum leh chuan ball velah khan Aizawl hi an thleng phei a maw? Kawng lakah pawh harsatna em em chu an nei lo niin ka zawh kha chuan min lo hrilh a maw? Aw. Chumi chuan tunah chuan amah kha enge tunah dinhmun deuh? Tlai lama ka va zawh kha chuan chin ka va ngaihven a ka va zawh kha chuanin a ban a ban tliaka kha an khawih a ih nia pipe tih a pipe ka tih thir maw thir te kha an phum tih ang khan min lo hrilh a maw Aw aw aw. Amah amah hi chu nia sawi ang khanin ih rin ai khanin a in ih sawk na tih mai ang a in sawh na tlat mai a maw ih amaherawhchu chu Nia, hei doctor te pawn thiam tawh a, i ti mai a, an thiam em em mai a, enkawlna te tha tak tak kha a nih avang khanin Pathian zarah eng em te pawh ti lo turah te kan han dah a, amaherawh chu a dinhmuna hi chu eng nge ni, tha lutuk chu a ni lo ang deuh kha chuan min lo hrilh a maw, khami a kalpuitu Pu Bahadura kan tih khan maw? Hei lo awm khawp mai a, ropui khawtlang hruaitu te Ti mai ang, Police lo kal thleng zan khaw thin thleng mai khan nghah te lo ngai a, hnah thil atanga lo kal te khan ni a, i khami enge ni se laiah ka nau te ho kha enge ni an lo nghahpui char char mai a tiang khan VCP te leh yma hruaitu te ho khan maw te khan buaipui a, tin chu sawi ang khan sawmi Serchhip panna ah pawh khanin nia company lama kan Mizo thawk te ho kha ti mai ang engkim mai khan lo buaipui a. Tichuanin Serchhip atanga Aizawl kha ni refer a nih avang khanin motor khami ambulance te kha tiang khan kan han ngaihtuah a. Tiang khan ambulance te pawh kha chutah Civil Hospital Serchhip kha lo rem a tiang khan tah khan kan han phur phei leh kha a ni ta a. Tichuanin Serchhip atang khan tikhan kan inthlah liam a. Engpawh ni se chanchin te kan inhrilh zel anga kan tia. Chuan tlan lian ta a, keini kan tang zawl lamah kan han let phei ve leh a, tichuanin haw hnuah khanin nia keimahni ti mai ang kan motor nena in tipalh khan ni avang khanin a rilru kha ah nge ni a nuam tak tak thei lo a, an thlen awm hun vela ka ngaih ah nia kan va phone a dar thum leh a chanve bawr velah kan thleng ti khan ka hria maw? Ka phone a kawng lakah pawh. ka phone tho a, saw mi Falkawn an thlen bawr vel ah khan ka va phone a, mi Falkawn khan lo thleng mek a, engmah kawng lakah pawh harsatna kan nei hran lo e te a lo ti a, a hruaitu khan maw? Tichuanin dar thum khawvar dawn hnaih lamah khan Aizawl chu an thleng phei ni awm tak a ni. A nih tak chu. Tunlai hian intih palh chhiat tawh kan tih hi tam khawp mai. Pu Cheua pawh lainatawm hle mai a. Pathian zarah a dam tha leh turah ngai ila, dam tha leh tur pawn duhsakna kan han hlan ni sela. Amah hi Pataima deuh mai an ti a, hei a ti mai ang a thawhpui te pawh hian maw hna hna te a te pawh hei tha tak mai hna hna duh tak mai ti mai ang a hna a rinawm tak mai ih keima tak mai kha a ni a, hei a pawi ka ti khup mai a nia kan motor nen khan an lo in Nia, ti palh bawk si a, rilruah hian a awm reng mai a. Hei chhungkua ang che pawh hian hei khawtlang hei kohhran te pawh hian a tlaiah Pangzawlah te pawh hei min lo hria khang hei tawngtai pui a ngai te kan tia tiang khanin kohhran te pawh hianin le kan tawngtai pui a tiang khanin ah an ngaihven min ngaihven pui khawp mai a maw? Ah a lawmawm ka ti khawp mai Pu Cheua pawh lo dam tha leh hlawp sela tih kha hei kan tawngtaina kan chhungkaw tawngtaina te pawh a ni. Umm pawi thin khawp mai mahse chanchin hriat a nuam e nangmahni lam pang in in ngaihsak hle mai tih te kan lo hria kha lai kha lawmawm hle mai. Pu Mamuan chanchin kim chang min hrilh a lawmawm hle mai. Pu Cheua pawh lo dam leh sela tiin duhsakna kan han hlan ni sela eng em ti lo turah ngai ila tiraw? Ni e, aw ni e, min rawn bia keini pawh kan lawm e.